UNAU PHUBA LAKNA Ziaktu Tlantei Hnamte Bung som le palina Salthang ate ho chuan chung ruang let pheng phung te chu seng hoi ngai na vak an riat lo wang chuan an omdan ang chuan an kalsan tar ngot maya an buk la chu ruang le thi senrim chuan a khat ani ber mai khua ala war chi box si lo nen buk chunga chuan khua nga war mai chu an tum ta zoka ram lian ero chu amutui hle maya jing khobar vele buk san ngai tua an so tho ang ai wang le chulaya umreng chu sapui nena in tonchil ala ve bok nen thin thilo set chuan an thumu ta hloma kol alo eng de to a than liana chuan ti te u ikal pat teng u thi sen rim hian sapui a ko ngei don ania ti pa chuan a thian te chu a han kai tho thoi thoya ti chuan man mo takin chulai mun duam lo set le rim tui lo set chu an chhuat santa a an buk le tang chuan thui fe an kal le a marlam shrutin ral kon khomiten an mu lo nan an tim pur to hle mai chong si atang chuan ral kon chu tle ma le lu ngai deuh ani wang chuan an ril tram to bok nen an sarep nei ang chu meya chuan hem minin anin no por veta no a chong si ram le bom zo khoram in rin lai vel chu ape hun maya mishing hniakin akatemoti mai turani chalthanga chuan heng hniak zo zai te hian kalulak an tumania min thattum tu chu kan tha nge angai ni ti in lal suak le nun rong lal dar chuna kan tha ma lo chuan kan na kan zo theilowani ti in a in seruna sahle tamai an liam nei noi nen an kallama an tal ha bok nen chuan than liana chuan ti te u hetingot lo hian cholna tur le kan zanri na tur chu puk izong mai tiang u ti pa chuan a han hoi kol ngal roya midang te po chuan than liana rotna chu an pom tlang viak bok nen an thota sang mai chofa khun ma hret chuan anin nga khom na muna chuan anin mukhom le tarai loma han tom hulna mai tur puk chu wang hle mai chuti lai chuan khwala chu aduai riau boka ro chu surma se chhum apan deuh wang chuan asur tam vak arin om san lem lova khwa alum tran deuh to baka mi se le zar to puyan tam ve to a chu wangin puk khul an ma mo ve reng ani ram liana chuan bom zo khoram chin kan thleng chau boka tlem han kan le hlikela chul thlam emo puk emo chu kan mu to mial mai thei sin han ti ta ka chuan a liam tuar berin azuam boka ti in bom zo khalama chuan an kal le ta zoka tlang an lon liama niak la chu chiar tup mai si kallam le holam niak in pol nuk mai chu mak an ti tlang ta hle mai ruam an chuk thale a an sir ding lam tlang chuan chhona chu azal deuh zong hian mishing niak chuan azo zel awang chuan mishing niak chu nu chhon to lam hoi deuh vek ani lamawang chuan niakin akal san lam chu chalthanga te ho chuan an zo ve ta thunga chumi mual an zo chu chhuat don trep chuan chulram an lut ta hlol mai ram lena chuan hei chu pasal tha thloma ani nge yang apia der dor mai ti in a han hoi kwala an din atanga pen za vela chuan thlam chung ni om tak hi a han muta a nimin akhuna sat awangin thlam ani le ni lo achiangam chia bik lawani thlam ni om tak an huna lai anan thlen ma reu chuan si tui lo in khopling pam mai le khoi che jen lo ti hriat tak mai na thele patek ten abom kha deuh lak to chu an han mu a thlam po chu alang siang ta viau mai ti chuan thlam lampan chuan an kalta soka thlam chung chu pon lama landan ai ta in alo pui thabaka alo la thaphian maya a fai han mai bok nen zam pui chuan helai a hian cham hlen to mai hi acha kum hle mai a han ti rewa an phul lut tamai chalthanga han hoi vel chuan chul hi an la ro san lo ni hi an thlo fai hle walom thlai lo tur om karing tlat mai savom saringot chong ka kham ta de ve han ti bala chumi zan chu thlama chuan an riak ta jing taka thovin zam pui chuan tuk thuan tur chu lo siam mala khwala chuan niam tol mai le ngal nen thila chu thovuk boka tuk thuan anei kham chuan zam pui chuan thlam chu a han be mola
kan lo me o kan lo le de don ya han ti sap sapa chulram pharzau tak mai an kal lai chuan chal thanga chuan bom zo khwa hian helai mun hi khodin nan man jok om takania amun arem satirawa azau nom em box sinen anwa a bemole a han ti chuan aram lena chuan sial vong lalin a soidan chuan nikum khan an khotui tlan na akang tlat maya thloma an ne nikuma an ne ni om takin an soya hei hi ani nge yang chuta chuan khodin that an tumani ome aram athalle a chu po chu anin chu na salle thina ni ome bom zo hian pasal tha hoi sen tak tak an nga wangin lusei khodang po hian ti boy ena an en lo mai baka ne theilo ni in anin soi thina a han ti chuan aram zau ziale mual phapnuam tak mai chu kalsan ui umzok khelin an sanghe nge a chulram phapnuam set an kalpel nu chuan an thlo makong hlui nimdeu bar to chu an zo vele tangot maya chuk zonga zo thla in chho zongin an kal le ngat ngata tlang chip sang lem lo tak an chuan chuan chulai chu an chol mun ber ani ti hai rol lovin phul na mor lam rau yer awang chuan mishingin an chen na hle ti a riat thei chuta chuan an han thuwang fanga ram lian chuan kahliam hi a thip riau maya zampui I thui molu to kan lo mo zampui en ha chung chuan a han tingot peka zampui chuan ka thui aningot hleinem u than lina thui ni kha alo ti chuan than lina chuan engkim mai hi zampui ti sak vek chani bi hleinem rin thu hian I dak zo reng mai alo ti mar boka zampui chuan ram lina hliam atuam zo chuan kaltumin an ding le ta sang maya than lina chuan me khurim avanam ve ti pa chuan an mazona me khurem lam to van lam zonga chongo ngo mai chu a muta a ngai that lo na po nei lem lo chuan kan chhun me tur sanga idap tiang u ti pa chuan an thlang ruam lui tui luang ri karlama chuan sakve mai chuan an kalzuinal nala chal thanga chuan ngoi lok te u a khok dan khi in kang ang riau mai ka ti han en chiana thalo mo en mata che u a khok dan khi mun sham shana tangin ania khok ni I han po tiang u ati lai chuan ar khuang ri chu an she ve theya an me khu an mu na le tuna an ta hi a in dep ema wangin ar khuang ri po an the thei ani mela kalponi se chuti mai chuan khua chu an theng hau lawang le ti chuan than lena kaldana ma chuan man mo takin an kalta sok mai lui luang ri an hriat na chu an la po mai lo le ngala bom zo khua chuan thloma an wangai hla reng bomale heilo poram than nga te lul om nen ti in ram lena chu a phun deuh bala ni po a her le boy to mai khuala chu adur em bok nen lui an po rol chuan romal fangsho pui atlangal por maya lui kama chul tham se ta chuan a han tlan lu taringot maya in chung chu chuat po alo om mumal to lova a chung phei chu alo la hi mangreng viau thung si chuat ero chu tlak khol lom tak ani thunga dim te alutin a chuat om chuna chuan anin no khom taringot mai ruala chu asur nem phian mai le ngala ro a han meu chuan khwa chu lo tlai rui to mai ni po a omna chuan atla fel der to a ti chuan an mei khu munala ma bok chuan anin chom chole ta nak mai kot chu an thlen chuan ni chu atla fel chiang to hle maya khwa chu ara in ro sur khan adel na viau thovin arinoma ma se mei khurim chu anam zol so zok mai kho chung an lu chuan in mor ber le kapuya chuan tlangwal pasari vel hi an lo thungui ngai hloma zampui chuan o han thian khar pa chuan thian te u engthil nge in chunga hian thleng ta le in kho hian runin tok em ni eng khuang ani reng le ti in hoi hai mel set chuan a han zota chu nula in thuam dan an mu chuan mak an tilom le mai lu sei tong chu amang ve tho boxia eng nam tak niang motin an lo ngai to dai thunga an zinga pakhat chuan ni e hei sairam choka kan kalhlanin kan khwa chu hetiang hian khoram alo ni ta ni hi ruang chu kam phum fel to a kan lal chung ko hi sala an manani kan ringa tuna kan omna ti lo chu akang pekani khoya tanga lokal nge ini jok le tina lo changa
zampui bok chuan hoi tanga lokal nge kan ni ti lam ai chuan in lalin emo pasal tha te nemo melma an nei ani mi lo mo tin han zot let ngata in ngai tu muk tak mel puvekin an zinga pakhat chuan engpo ni se khalaya ding reng lo khan heta hian isoi holok teng u a han ti ta ka chuan chalthanga te ho po chuan an po thave ta chalthanga chuan ral kon ne na inin rin lai bora khwan nyak chu a pher veng pung maya keimani minron tu te tura kan lo ngaya an lo ni lo topani don hi a han ti chuan a ma a ron sang tu bok chuan klem lai deuh khan ral kon lal hian kan ram thalai ber hi afa pa te tan kan lo hna sa thlak turin a ron dila ma se kan lal khan kan khwa hi khotang sak tak kani wangin alo phal talawa chumi hnu daya chuan kan ham puilu se khothen khatte dawa an ro lu te in sema aron som le a kan lal chuan arem tile talawa ti chuan hun rei vak lawa khan an khothen om lal thita lal ro sima fa pa chuan amale achung ta chunga PHUBA alak thu chu a re chuaka do puya aron som le ta ma se kan lal khan poi soi lo te chunga kut ka thak theilo heng zong song hi ithil ti ra ni pasal tha khol khai pasal tha chu kanga na me mai mong leya khole tuite anom hian kalima melma ne hi englai ma in ka du lova ka khole tuite thisen luangral mai tur la hi ka phal hek lo tia lo chana chu ral kon lal hian alana hle maya chumi wang chuan min ron run ta ni in keini chuan kan hri ani ti in an thil riat zong song chu a han soi ta dap dapa chuta le chal thanga chuan chung bom zo pasal tha aram ho rim beidong taka an khok tu chamek mai mittuin na thlir tu tan hena chuan heti hian a soita thlamuang takin omdoro u ke hi bon lung lal fa pa chu kania lom chongsi khoa kalma saktum kania ma se tu na chuan kan tum kan thlak angai ta ni chu in lal chung kwale sala an man tak ta chu he khuwa nge mai hian an lo let le nge yang dar chuna hi adam rei talu ani hi tar khu bi to chung po in anun rona ala chuangam cheu chu a hoi sen hle mai ka ti kan nu klumanga akot kai nge ya alu katarang lalthi sen chuak chu lalthi sen vekin athung ru turalom ti pa chuan akut chu hum ru ta sau mai bom zo pasal tha thang ru ma chuan pasal tha keini point kan pui viang se nangain ka upazok boka karem rot na hi ipom chuan kan ti fu zok mai thayani tuna hian in kholam panta ila ti chuan pasal tha ang tenen aral kon chu kan lu chil mai aniang chu tha in ti chuan ti in chal thanga ron chung si chuan a han rotta a chal thanga chuan ni e isoi dike ma se tam kalangai lovang ka thian te pani kan hroi chuan tok veu mai theini keini pali nangni pasari atok veu win ka hria tam veu po hi thisen along hnem mai ani a han ti chuan pasal tha thang ruma chuan buan lungdal fa pa in rin tok zia a mu chuan a thla po mong hle maya zanria tu than khatin an lo siam sa diam to chu tlai taka anei ho nu chuan zan po riak to lem lovin buan lung khwa chu an pantawang fanga balupa chong khuma chuan kanulai chuan chawpo i hrelo ni himole ipachang hle mai ti in zampui chu han fak luam maya zampui po chuan nel om taka lo nui var chung chuan ni e kanau panlai tang to in kator thanania ngaya khani ve to ni hi ama ero chu sapui ma chon chu ngaya ne har khop mai aluti ve thoi boka buan lung khwa an thlen chuan tuk thuan e hun lai bor vel ani wangin no pang choi kham in fiam tura to laya lo ding khom lai mai ta chuan he uchal thang aten lo ho e tin an aw lau tamai no pang aw thom chuan dam puile mingli na te choi lai po chu ti top chota an choi lai chol san mevin an thian pa rammu ron hota chu lodong song turin tlan sok thoi mai an tum lo te maya an UNAU so ni lo midang te na an mutamai chu makte tak chung chuan an thlir thap maya lalnu tarto tak chuan atu te mel han mule tamai chu alung te po achehial mai
zal thangaten athian te mel han mu chuan in lo thamo cho in ei kham to chuan in lo chhowe ngal awangai om ve thian te u thilpui mo tak rel ho tur kan nei tlat mai ti pa chuan a han hui sowa athian te po chuan thathiam takin an lo bu ve ngat mai an thian pa hi an the chiang to khat boka a ko to ni chuan thilpui mo to pani ti chu an thathiam mai zela lalnu chuan mitui nen athute chu alo loma tuna set chuan an pumro mai nilo an mel chenin a sham sai to mai mo an nuamin lalnu chuan athute chu a chuang ru tak setani ram lian le than lina chuan anin takngel po an la selo ania lalina an han lu khom nu chuan mual kil te ko khomin valu patinen ro pui chu an rel tanta a lalnu nena chuan a thian te chu han mel riat tir te a ram lian le than lian chunga chuan dampui le minglian te mit chu a funghal sat mai bok nen an thian pa thla tham lova an lo zingar ngar mai le ngai thataka an khole tui veng him theitura ngai tha siam tu te an nimyau mai an tan an hnu hle ani minglian chuan ram lian chu pan thuaya lalnu nena chuan din masak a han dila lalnu rem ti na in thutlem te mai chu het hian a soita ole mual ki lupa te makhala hetia ding masa ka tang tamai hi ka in thiam lo na lom thu soichak na in min tur na sat ema wangin zapo don thengang lovin aron ding ta ani kan thian pa kan lalfa pa chal thanga din mun kan travek maya an UNAU wa hunre tak an lo urlok to PHUBA LAKNA thok tura an chu atangin lau thong rengin kan hun kan mangania an thom ri wale an luman hial tuk alo ni ta ka phei chuan zan mutui harta hle thina ni kha ni kha chu chung ko pani hian min ron tin tamaya chumi ta chu hei kan thian te ram lian le than lian anu le pa an chung te hian ni a ram lian hian pa nei to lova anu le farnu nen an pathuma cheng ani a than lian a ero chuan van nei thlak takin UNAU thanem takle nu le pa ala nei hlok maya chung mi te chuan kan thian te chu an thain an dam thule an fa pa te po in troi omin an kal chuwa thule helama an ron pan chante an han soi chuan kan hlim hle ani kha keni bon lung kho te chuan kan khole tuya lom takin kan pomhal mi ani ti thu hi ka soi du ani an ni thian dun tlom mai na zara ngai thain khwa kan thei pha an chunga lom thu ka soi ni e han ti chuan kutan beng dar tar mai ti chuan anin ko khom chante soin ro pui tak chu an han rel tanta a chal thanga chuan anin ko chan chu kim chang tak chuan soin ral kon khobe tura tamlu tuk adu lo thule a thian te pani in bel se atok ti thu han soi chuan an phok le tamai bol kilo pate chuan a han hnial don thina chal thanga chuan rem ati tlat lo wang chuan an pompui theita sam maya ro rel an zo chuan tuk thuan te in mani in lama atul ang an ken tur thilte ti felin anin siam ta sang hloma api chuan zampui chu kalve tolo mai tro seti in daniel a han tuma chal thanga chuan kalve tura ati tlata wangin api chu amin theita sam mai chumini chona tlang her seta chuan bon lung khwa chu chhuwa sanin aral kon do turin mi som pathuman chhuak ta ni bom zo ko pasal thaten en chuan anin po hle maya thian hunrei takin ji to ang mai chuan an ti arwal tlang view bok nen aral be turmani se an hlim ta phian maya ni khatle zan khat kal chau ani wangin man mo tu lem lovin bon lung ram sina chuan anin elle ta zak mai le zampui ero chuan in rol atum ta ha ulo pasal tharwal kara mi chetelom chun ani wangin in rol tam atum lo ve shim bok nen chumi zan chu mani ram chunga ya zanri andu wangin bidangin an mu mai thailo na mun tur thlangin annun chanjir fo na thin pakhata chuan anin ngata a thei sather lo zong tura an tho sang lai chuan zampui ber mai chuan wa chu alo tum vet tlat mai chu bom zo pasal thate chuan an ngai thiam thei tlat lo ani zong mei chia nia buka erong lo bol mai ro se an ti tak deuh tlat tawang chuan a chuak lui tu tabik lova khothim ma hret chuan pasal tha ram chuak ta chuan
parsit an ron kap lau maya phur le thatho set chuan an han siam sok soka karlova aerial chu pein an ril tram to hlom boka nga khomong to lem lovin zanria su tui titakin an kil hota a ole khazong kha tuntumatan chuan nile phot sela nidanga he aya ngainom zo karon tile kan tumzel ton ya